Vawiin hi ni 18 February 2026 thawh leh ni nilai ni a ni. Ah tihian farm pond kan tia index hnuaiah tah chuan thla kan la ho leh dawn a ni. A kal chho dal dal a. A then chu an lo awm tawh a khilai khian khilai khi kan thlalakna hmun tur chu a ni a kan kal lam te kha kan ti lang lo a kan haw lam kan ti lang tawh zawk mai dawn a nia. City collection youtube channel atangin chibai vek ila. Heng an thleng chho tep a. Lai hi thlalak theih turin a hmun hma te an buatsaih dawn a kam velah hian thlalak an la dawn a ni. Saw te pawh sawn a awm a. Chuan helai a lehlam chiah hi chul a nia helai hi sawhthing hmuna tana an vah an bawk a tihian ni 26 velah February ni 26 velah an hal dawn a ni khu lai te khu an lo la kal dal dal e. Umm ko tlangah hian kal phei ve thin ang aw mi kalna no tha hle mai a helai phui hnam hi no tha lutuk phui hnam a ni a kal phei zel a. Ni awm dan zawng a dik lo a milem ang mai an dum vek mai. A sawh hliah tu na ru le sawh hliah tu. He lamah hian kal ho khan awm a tah hian eng nge kan tih deuh ber kha lah hian thla kan la lawk nuah a. Umm tikha a ni aw helai hi a chhung a dil chhung te hi a kan lang hei zau phian mai a chen miah miah na rual a ni marawh chu tui hi tunah hian an dah rih lo va helai te hian aw hnai deuh hlek ah aw chiang pha lo e hnaih loh chuan ah. Chiang deuh fek fawkin. Ah kha ka lang reng mai. Ni sa lutuk chuan a zia lutuk hi a pum te hi maw. Ni sa lutuk hi mihring hian kan zo lo. Ti khan a tawk mai ni el chaw. Aw. Kha kha ni hi a sangaw ta mai thin si a ah. Ti leh lawk heti lampang hi kan awmna helai atanga pang lehlam ania huh motor tuidam lamah tlan thla a a khu tha khawp mai a ni helai hi kan ring road a nia tuidam kan eizawnna ber bel kan panna kawng a ni chuan sawlai saw a ral lehlam saw mi ram a nia bawk a kuhva huan a nia saw thlam te pawh a awm a kuhva saw a la naupang a tha khawp mai len hunah phei chuan la awm dal dawn a ni. A ko pang leh lamah khan kan kal leh a sang tha khawp mai a ni kal zut zut na tham a awm te hei tilai hi thlalakna hmun tur kha nia hei helai te pawh hian an awm a chuan thla kan la thleng kim lo deuh niin ka hria a mihring hi thla la tur te chuan hei nichina kan en bak kha nia helai hi kuhva deuh hlir a nia then saw chu changel nia lang chho a then chu balhla a ni a chung lamah khian khi khi ti lai thleng khi nia tlaiah khian vah thar te lo awm a khilai te pawh khi ehh hma thar an han la leh dawn a sawhthing hmun tur te khi tilaiah khian chul a lo awm bawk a heng te pawh khi leipui satliah ni lovin sawhthing an ching tlangpui a ni tunah chuan emaw kuhva emaw thil dang mahni ram nei chuan thlai hlun tur ang chi. Ram nghet tur ang chi en buatsaih a ni zel tawh a ni. Umm tih te te kha kan sawi mai mai a ni. Aw tihian nakinah kan ti leh ang a. Hei tlang khi han en ila romei tam em em mai a. Paw chuk mai a tlang hi a thlir hlat hleih theih vak lo a ni. Romei hian a hliah zo a ni a sa bawk si nen ah a zo duak a kal tan e a hei helai hian ding khawm tat tat ta helai hian dinna tur ni hlim an siam dawn a hei ni a sa ropui mai siam aw. A lang nalh viau lo ang a thi in mau a chheng a kur a rawn tho leh a a bu leh a kar a. Tunah hian tare hi Nrex ni tawh lovin VB Ramji hmalakna thar ber a ni e chuan hei farm pond tlar a. Hnathawk hah nge sa ropui a ah. Umm haw leh dawn ta e heng kal leh thuai thuai tawh mai helaiah hian. Aw tah chuan an kal liam tawh e a then chu. Umm kalkawng hi kawngpui kan thlen thlak hunah an ti tawp dawn nia. A then chu hei ram lam riak tur te pawh awm a ni ah kan han la a hnathawk pah tur hi thawh vang lai nia hmun khatah ringawt hianin a tih reng theih bawk si lo va ah hian then chu an lo awm khawm e leh tawh bike nei te scooter nei te chu an tan haw leh mai dawn ti hian. Heti khan ni mai rawh se aw.